Hmangaihna dik bung hnihna ngaihthlak chhunzawm ang aw. Ka lo muhil daih chu niin kan tho chhuak chu khua lo thim lek lek tawh a, Bawihtei chu ka nuin a lo la niang. Room atanga ka chhuah chuan ka nuin Bawihtei lo paw mek a, Ka nu min lo kai tho mai lo nih kha ka tih chuan I mutui em a a lo ti vat. Hun a inher danglam zel a, Lalsangzuali Sailo Kumhlui tih hla pawh kil tin atangin a ri chuah chuah a. Khawvelin he zan hun tawp ber a mang tha laiin keini pawh chu December ni 31 zanah chuan ar kan kang ve a, kan hlim ve dar dar hle. Dar 12 rek chuan kum thar chibai ule ka pa chuan a ti a. Zing kan han tho chu kum thar a ni tawh a, tun kum chu hlimna in min bawm se. Dam tlang takin awm ho ila. Lungngaihna te chahna te awm tawh lo se ka ti tak zet. Bawihtei hritlang bawk nen kan inkhawm ve thei lo va, a la na ang reng si a, tlei pawh tlei thei lo. Ni 14 hian thla nga a ni ve tawh dawn a, hun lo kal chak dan hi. Ka neih ni te kha nimin ang lawk ten ka ngai thin a. Nizan ka mu ka mu tha bawk si lo, ka mut a chhuak hle bawk. Bawihtei mut theih chuan ka muhil ve thei ang. Ka nu te thawm ri ka hre kar a, Bawihtei muhil thaw ri sek sek chu ka melh reng, khawngaihna in ka khat a. Nakinah a pa chanchin te min la zawt ve ngei dawn si a, engtin nge ka chhan ang? Ka mittui luang thla chu ka hria, mahse ka hru buai peih lo. Thenkhat an van nei a, pawisa an neih phawt chuan tih theih loh pawn nei lo. An duh duh an ei in a, mahse mi rethei dinhmun engmah an hriatthiampui leh mang si lo. Ka muhil thei lawk lo, eng emaw hian min mawlh tlat a chhan ka hre bik lo. Mambawi, ka nu min ko ri ka hriat chuan khum atangin ka tho chhuak vat a. Enge ka nu? Room chhuahsan pah chuan ka ti a. I ni te chuan lo ei dawn a, ar pakhat chu talh lawk ang a ti a. Ka pa te unau hi pathum chauh an nia. An upa ber lah mipa awm chhun. Ka nu in ar lo khai lut nghal a, dar thum velah ka ni ten lo phei a, an ri nghal bawrh bawrh. An bula awm hi chu thlamuan thlak bik a nia. Nau ka pai lai te khan min ngaihsak ve hle a, ka ni ram mi phei chu min ngaihsak zual bik hian ka hria, ka tan ui a nei lo va. Ei tur tha tha min ei tir thin. Ka pa pawh tawng ve luam a, Bawihtei pawh tlei ve phian mai. Ka ni te lah an nui uar uar hlawm a, kan bengchheng ve hle. Ka ni ten haw meuh chuan kan reh diak a, mut hun a lo ni leh der tawh. Bawihtei phei chu mutna a rei tawh a. Ni engin ka hmai a lo chhun chuan ka meng chiang teh e. Sana ka en a dar sarih lo ri tep tawh. Bawihtei pawm pahin ka hmai chu ka phih a, tunlai a mizia hi thlak deuhin ka hria. Pawm hi ngen ve reng a, ka pawm loh te hian a chap ziah. A fing leh lutuk hi buaithlak. Pindan atanga kan chhuah chuan ka nu chu lo tho tawh a, Nizanin mu thei em? a lo ti var. Mu thei e. Bawihtei chu lo pawm nghal a. Ka pa lo tho chhuak hnenah, Engtikah maw thlam kan sak that ang? Kar leh velah kan siam tha dawn nia, Mambawih thingpui a awm em? a rawn tih chuan, Awm e, tuilum sa awm hlauh a kan siam nghal sawk sawk ang e, ka lo ti vat. Feli, Pro Pastor chu chhe lo rap. Ka dar a min kuah pahin a rawn ti sep a. A chhe lo viau a mi? ka lo ti he haw. Chhe lo chiang e, nimin khan a lo thleng a. Bawihtei chu chhaih pah reng a. Chuan maw, kan tarmit Liani fanu Liansangkimi khan a beisei deuh a. Mahse Pro Pastor in mitmei engmah hmuh lo thung a rawn ti leh a. Leng ve rawh aw, Bawihtei min awmsak lawk la. Thawmhnaw suk tur ka nei tam a. Bawihtei pawn Sangi duh tho a, remchang kan la ve lawk teh ang. Awle, ka Lola hmeltha hi chu nileng pawn ka awm peih reng alawm a ti a, thawmhnaw suk tur lah chu balbawm pahnih lai khat ka nei a. Nu nih hi chuan hah pawh sawi theih loh. Bawihtei zana mu that loh phei hi chuan zing ka tho tur te hi ka chau nghal ngawih ngawih zel. In awm em? Tiri vang chuan ka thil tih lai chu dahin. Awmi lo lut rawh tiin ka chhang a. Kawngkhar ka kalh tih ka hre chhuak thut ka hawn nghal rawk rawk a. Kan bialtu pastor leh mipa pakhat hi an lo lut a. Mami, i nu leh pa te an awm lo va mi? Pastor in a tih chuan an feh a ka ti a. Awle, Pro Pastor hi bial ka lo fanpui lawk a, nimin khan a lo thleng ve chiah a. Pro Pastor Lalthazuala nih hi. Chu pa lam chu ka melh a, a lo ding chhuak a. Chibai le, zawi deuh sap hian a ti a. Kan kal nghal mai ang, i nu ten lo haw hunah kan lo leng leh dawn nia, Pastor chu a ding nghal a. Mami, tunge hming? Pastor in min rawn zawt leh chu Lalnunfeli ka ti a lu bu nghat nghat. An chhuah fel meuh chuan boruak rit churh chu bo duak mai hian ka hria. Pindan ka vaw luh chuan an muhil tui dun hle a, tih harh hlau zet hian ka chhuak leh zal zal. Thawmhnaw ka suk ho chu ka zar leh nghal a, phak zet hian Sangi chu choka ah a lo lut a, Ka mu rei em? a rawn ti nghal. Mu rei lo, tiin ka lo chhang a, tui chu in nghal khawlh khawlh. Pastor leh Pro Pastor ten lo kal thu chu ka hrilh a. Pro Pastor chu hmeltha i ti ve em? Kha maw, a sawi tur hi chu hriat thei a nia. That ve reuh kha. A hmel ka hmu chiang lo, mahse a sang ka ti. Ka mitthla vang vang a, mipa ah chuan sang ve pawl tak a niang. Hmeltha i tih ve reng kha zep i tum vel a. Ngeiawm zet hian a nui a. Keite chu fa ka neih tawh hi mipa lam ka ngaihsak thei tawh lo ka ti fiam a. Nu ni mah la i la naupang e, pasal tha deuh zawng rawh a rawn ti leh a ka nui tawp tawh. Fel, Pro Pastor hian nangmah hi lo duh ta ang se engtin ngei ti ang? I va chhui ho tak. Sangi hmel lah a thu tak hmel viau a. Awi in ngaizawng ta ang ula, in inhmeh ngawt ang, mawl mang zet hian a ti leh a. I va sawi awm ang lo tak. Ka nui chhuak ta hak hak. Nui suh, in inngaizawng thut thei asin. Nang hi chu i hmeltha ve reuh sia. Fa pawh nei tawh mah la, duhtu chen awm hrim hrim a ti zat zat a. Pro Pastor chanchin hlir min sawipui a, a haw meuh chuan khua tlai leh der tawh. Ka nuin min rawn phone chuan an riah nghal tur thu min rawn hrilh a, Mamtei nen chauh chuan chaw kan ei dun a, lehkha ka zir dawn. Mamtei chu room ah a lut nghal daih a, Bawihtei nen chauh chuan TV kan en a, zan mut dawnah Mamteiin, U ka lo mu ve dawn a ti tlat pek. Ka nu te phone leh in naktukah chuan an rawn haw dawn thu te a sawi a, ka muhil thei lo chu ka inlet kual sek. Mut luih ka tum pauh leh ka harh telh telh mai zawk hian ka hria. Ka tho chhuak ta nge nge a, pawnah chhuakin van lam chu ka thlir vang vang a. Kan inpiah chiah ah hian inruak hi a awm a, mahse luah tun awm tawh aniang, light a eng tih ka hmu thei. Naupang te in fa ka nei der chu nia. A va hmuhnawm awm ve tih thawm ri vang chuan ka phu dawrh a. Min hlau suh. Ka bul lawkah chuan a rawn ding a, a hmel ka han en chhoh chuan Pro Pastor nen kan inmelh ta ran mai. A tu ve ve mah kan tawng lo va. Lalnunfeli i ni em? a rawn ti zawi sup. Ni e, tha deuh chuan ka ti ve mai a. Pro Pastor Lalthazuala ka ni e. Vawiinah kan inhmelhriat reng tawh sia. Awle, luh mai ka tum chu a thusawi avang chuan ka ding det. I fanu hming min hrilh thei angem? Ka thinphu chu rang hle a, engtin nge ka chanchin a hriat theih vek? Engtin nge fanu ka nei tih hriat a? ka ti chhuak ta nge nge a, min melh vang vang phawt. Inchhungkaw thlalak kha ka hmu a, inthlahrung aw deuhin a ti a, chhungkaw thla kan la tak e. E awle, Lola Lalpek hlu i ka ti sep a. Lola, a hming chu dangdai reuh khawp mai. A kiai sup. Ka lut tawh dawn asin. Kan in chu ka melh zeuh a. Awle, a tih chuan ka luhsan. Pro Pastor ka hmuh tawh zawng zawng a, hmeltha ka ti awm chhun a ni. Hun leh ni te kal chak zia hi chu. March thla kan chuang kai leh der tawh a, Mamtei pawh board exam an nei der tawh. An school in night study an neihpui hlawm a, zanah riakin zingah an lo haw thin a. Mamtei hi chu fail ka ring lo. A chhan pawh lehkha zir nasat zia ka hriatpui vek a, Christmas leh kum thar lai phei kha chuan zir nasa tak a ni. Zirlai te hi chu lo nei mi nen hian kan in ang reng. A chhan pawh lo neitu ten kum tirin hna an thawh that loh chuan kum tawpah ei tur an nei mang lo anga rilṭamin an awm dawn sia. Chutiang bawkin zirlai te pawh kum tir atangin kan zir that loh chuan a tawpah hlawhchhamna mai kan hma bak aniang. Fel zan in chu inkhawm ang, Pro Pastor in thu sawi dawn a, Bawihtei chu ka lo pawm char char ang. Tlawn zet hian min melh a, Sang ka hman ka van ring chiah ka sawi zawng hma hman lo. Darkar khat lek ka lawm, inkhawm avang khan i buai i buai phah lovang a ti hmak a. A sawi dik ve bawk si, ka nu ka hrilh chuan inkhawm ngei ngei rawh a ti ve bawk a. Eirawng te ka bawl nghal a, Bawihtei chu ka nuin a paw thung. Chaw kan ei lai chuan Sangi chu lo kal leh der tawh. I va hma ve ka ti heuh a. Hma vak a mi, Bawihtei ka lo siam ang aw tiin room ah chuan lo rual a. Kan Sangi thin hi chu la a vet vet mai tak hi nia. Ka nu chu nui kur kur a, room ka luh chuan Sangin Bawihtei chu kawr a lo hak tir a, Insiam vat rawh a rawn ti vat. Enge ka hak ang? Kawr hak tur ka nei mang si lo ka ti niah niah a. Ka lo en sak ang che. Bawihtei chu min rawn pe a, ka thawmhnaw bawm chu hai rak rak a. Hei ha rawh. Kawr sen duk lam deuh hi nia, puan dum lam bih la, ka inthlak nghal vat. In atanga kan chhuah chuan daruk leh minute 45 ri tawh a, biakin kan thlen chuan Liansangkimi nen kan inhmachhawn ta ran. Kan nuthlawi hmeltha i pawh lo inkhawm ve dawn a mi? Ngeiawm deuh chuan min nuih ralh a. Tuemaw hi chu nuthlawi zunah an uai dawn a nih hi, min melh ram ram a. Ram danga mi awmpui ve mai mai i nih kha chapo viau suh, engmai nih bik loh kha. Sangin min ṭan zet hian a rawn ti ta piap piap a. Fel ka lang, hetiang mi chapo, Pathian thu awih der ho hi chu eng atan mah ngaih loh tur tiin biakin chhungah chuan min luhpui a. Pro Pastor thusawi lai chu chiang zetin ka melh reng. Ka ngaihbel nge pawh ka hre lo, min rawn melh ve zuk thin a. Hnute pe rawh. Bawihtei rawn tal eih eih chu hnute ka pe vat a. A va mutui em em, Sangin a rawn ti zeuh. Inkhawm ban chuan Sangi chu bathroom ah kal a. A hmeltha hle mai, rawn ti tu vang chuan ka hnung lam ka hawi vat. Pro Pastor in min lo nuih vur vur a, Lawlai pek chuan a lo la ban zui. Khawi ka lo pawm ang, tiin Bawihtei ka pawm lai chu min chhuhsak a. Mak ti zetin Bawihtei chu ka melh reng ringawt. Mi a hriat ngai loh chu duh ngai lo a, a tap vak zel a, a intifing tawh lutuk a, duh loh te hi hre bawk sia, tu vak mah hian an pawm hlei thei lo. Khawnge Bawihtei? A puan bih tha mawlh mawlh pahin a rawn ti a. Pro Pastor khan a pawm a, ka ti chu phawk zet hian min melh. Bawihteiin a duh mi? a ti hluai a. Duh e, ka ti mai thung. Pro Pastor a lo phei chuan Sangin min rawn nghawk zeuh. A fel hle mai. Bawihtei lak mai ka tum chu a duh lo nasa mai. Kan inhnaih tho a, haw rual mai ang a tih chuan Sangi lah chuan, Nia, Pro Pastor meuh haw pui theih chu kan chak alawm a ti reuh a. Kan pathum chuan kan haw rual ta ngei a. Pro Pastor in Bawihtei hi pawm a, Thla engzah nge nih ve tawh? Bawihtei melh ran pah hian a ti sup. Thla sarih ni ve tawh ka ti a, ka thiannu lah nui kawr kawr. Kan inkawt kan thleng a, Bawihtei chu muhil a, Ka lawm lutuk aw, Bawihtei min pek chuan ka ti vat. Lawm thusawi a ngai hleinem, mawi zet hian a nui a. Mut dawn thleng chuan ka mitthla ah cham reng, ka inhrethiam tawh bik lo. Nupui a neih hunah a nupui chu van nei ngawt ang. Hetiang anga mipa fel leh Pathian ṭih mi hi chu kan duhthusam mi ni. Mu tam lo mah ila, a nui mawi zet te kha ka mitthla reng a, kei hi ka dik lo, ka tan chuan a sang mah mah. Zing kan tho chhuak chu phone ka en a, WhatsApp message ka en lai chuan Good morning tih ka dawng a, number hlang a ni bawk nen ka chhang ta lem lo. Bawihtei pawh lo harh tawh a hnute ka pe leh phawt. Mambawih, i pa nen Aizawlah kan kal a ngai thut a, a tih chuan. In va hmanhmawh hmel ve, thil dik lo a awm ami? ka tih leh chuan. I nute hi a kal lek lek a, a mittui chu luang thla pap a. Chaw ei kham veleh kan chhuak ang. Bathroom ah a lut nghal a, nutei hi chu aw ka van khawngaih tak. A hrisel lo em em a, nikum khan a pumpui a cancer tin hmu chhuak a. A cancer tin hriat atang khan dam that lai a nei mang tawh lo. Ka nu nen an inbe pawp reng a, a nau neih chhun a ni bawk nen. Ka nu a rilru hah ve thei hle a. Ka pa zu in lai phei kha chuan a tap ru lai ka hmu ru fo thin. Mamtei pawh vawiinah match an ti dawn a, a huphurh ve viau. Mahse ka tawng thlamuan ve char char. Ka nu te pawh dar sawmah khan an chhuak a, Sangi pawh lo leng leh. Nizan chungchang hlir a sawi a, Pro Pastor hian a duh deuh che in ka hria a tih chuan min duhawm lo e a, kan inhriatna pawh la rei loh em hi ka ti let nghek thung. Nang pawn i duh ru deuh a ni maw? A hnungah ka beng chawrh a, i sawi awm ang lo lutuk. A hrim hrimin fa nei tawh ka nih hi Kei ang te chu min duh teuh lo mai, ka ti leh chiam a. Ka sawi theihnghilh daih. Nizang khan Pro Pastor-a khan i number min dil a. Phawk zeti chu Sangi chu ka melh a. I pe em? ka tih chuan a lu bu nghat. Kan inah mi rawn kal chilh bawk si pek loh chi pawh ni lo. A nui zui ver ver a. Zinga min rawn betu kha Pro Pastor-a ni thei mai angem? Nitin zan tin mai hian good morning leh good night tih hi ka dawng ziah a, ka chhang let lem lo thung. Sangi nen chuan Sunday zan apiangin kan inkhawm ziah a, Pro Pastor nen pawh kan inbe ve zeuh thin. Mahse Liansangkimi thian ho ten a chhe zawngin min sawi tih ka hre chhuak a, engtin tak en sawi pawh ka hre lo. Ka hriat dan a inang lo tha a. Nuthlawi ve si Pro Pastor te beisei ngam a tih te. A fanu pa pawh kan hre lova, Pro Pastor te ang hi phu ve lo an ti nawk hlawm. Sangi ka hrilh phei chuan an inah va kal ang ka sawi sa dawn khawp mai. A thin a rim hle a, a ngai lo ngawih theih hi tha ber ka ti a. I ngawih reng chuan an zuam phah dawn che sin a ti. A ho lutuk Min sawisel emaw, min sawi chhiat leh chuan ka ngawi mai mai tawh lovang. Message chu ka la dawng ziah a, Tungei ni a? ka ti let ta nge nge. Pro Pastor Lalthazuala ka ni e. Ka hmu chiah chu ka thinphu rang vak a, Bawihtei tha em? tih hi rawn thawn leh. Tha e, ka va ti a, Pro Pastor hian ngati nge min rawn biak ringawt le? Phone atang chuan kan inbe reng a, message hlir in a ni thung. Kan inbe rei telh telh a, zep thu cheng lo, ka ngaina tawh hle tih ka inhria. Bawihtei chanchin min zawt deuh reng a. Naktuk zan chu i thiannu nen khan lo inkhawm ro aw, a tih chuan. Awle, tiin ka phone ka charge a. Mamtei pawh Pathian zarah an in exam zo ve tawh a, result nghah pah tiin thingpui dawrah a thawk bawk. Ka nu te pawh Aizawl an la cham reng a, ka nutei pawh a that zel thu sawi. Zirtawp ni an lo haw ngang. Bawihtei nen chuan kan awm dun rak rak a, TV kan en tui lai tak chuan kawngkhar kik thawm ka hria. Lo lut rawh u, ka ti vat. Mahse ka mi hmu vang chuan ka khawng at mai. Khawiah nge ka fanu? a ti tuar a. I fanu ni lo, i kut ngeiin i thah tawh kha Lalsangpui, ka ti tawn tawn a. Nui sak pah hian, Ka fanu chu min pe mai rawh. A hmaiah ka beng thuai. Lalsangpui ka sawi tawh kha, i fanu ni lo. Nang chuan i fanu chu i that tawh. Bawihtei tap thawm avang chuan room ah ka luhsan a. Bawihtei nen kan chhuah leh chuan a awm ngai reng chuan a lo awm. I rui a nih kha chhuak rawh, ka ti a. Fel, min ngaidam rawh. Khawngaih lo let rawh. Ka nupui ka then mai ang, a rawn ti sup. Sangpui, i nupui tan chauhin rinawm rawh aw, ka ti sep a. Nupui maw? Nupui tlak pawh ni lo, a nui a. Sangpui, khawngaih min chhuahsan thei angem? ka tih leh chuan, Ka nei let leh khawp ang che. A chhuak chiah chu zu rim pawh reh tial tial a. Kan khua a awm thin lai kha chuan zu far khat pawh in ngai lo kha nia. Kar hmasa atang tawhin mi rawn be reng a, message in a nia. Mahse ka chhang let duh ngai lo. U, U Sangpuia kha kal tawh em? Mamtein a tih chuan, Kal tawh e, ka ti a. A zak thei lo hi ka tia. Mahni fanu pawh duh tawh loh khan a lo beisei leh che a. Mipa ni ila chuan ka hnek pawp ang, a rawn ti tawn tawn a. Bawihte hi lo pawm lawk rawh aw, ka han inthiar lawk. Bathroom atanga ka chhuah chuan Pro Pastor-a nen kan inmelh ta ran mai. I lo leng alaw? ka tih chuan a lu bu nghat a, Bawihtei chu pawm a, Thingpui ka va lum ange tiin choka lam chu ka pan a. Hmaichhana kan inhmu piang hian ka zam ziah zel hi hrehawm ka ti. Thingpui nen ka va phei leh chuan Bawihtei chu lo awi hliau hliau a. Amah a palian si, Bawihtei hi te reuh bawk nen an hmuhnawm reuh phian. Bawihtei khumah ka mut a, room atanga ka han chhuah chuan thingpui a lo in mek. Feli a rawn ti sup a, amah chu ka melh vat. Zanah ka hman changin lo leng thin ila a pawi em? Inthlahrung aw deuh hian a ti a. Pawi lo ve, ka kut chu khalh neuh neuh. A haw ta chu ka khua har nghal ngawih ngawih a. Tukverh atang chuan a inawmna lam chu ka thlir a, keimahah hian cham veng veng mai hian ka hria a, kei hian Pro Pastor hi ka duh ta mi, ka duh tur a ni lo. Lalnunfel, ama tan chuan i hniam mah mah tiin keimah leh keimah chu ka inhau mawlh mawlh reng a. Zirtawp ni inher chhuah chuan ka nu te pawn lo haw tawh a, Bawihtei tan kawr fual mawi zet hin lo hawn a. Nu leisak a ngai kher hleinem ka nu hnenah chuan ka ti a. Kan tunu neih chhun a ni ve a, leisak a phu ve lawm a ti thung. An thawmhnaw bal ho chu ka suk sak hlawm a, ka pa pawh inbual zo chu a chhuak leh nghal daih. Pro Pastor a lo leng chuan ka nu lo be nghal sawk sawk a. Mambawih, thingpui han lum lawk teh, ka nuin a rawn tih chuan choka lamah ka phei a. Thingpui ka lum pah chuan Pro Pastor-a leh Bawihtei te chu ka melh tawn reng. Bawihtei pawh nui ve nasa hle a. Pro Pastor-a ka melh reng lai chuan, Tunlai i buai thin em? ka nuin a rawn tih takah chuan ka mit ka la sawn vat. Thingpui ka va pek lai chuan, Buai em em lo ve, a lo ti thung a. Ka nu nen an inkawm ta reng a. Pro Pastor-a a haw meuh chuan dar sawm a ri thuak tawh. Pawn thleng ka thlah a, Lut tawh rawh, a tih chuan, Kal hmasa rawh ka lo en liam ang che, ka ti deuh tlat, nui suk chung hian. Muttui le, tih leh ka la rual a, ka thlir zui vawng vawng. Ka mu thei lo chu ka inlet kual sek a. Pro Pastor-a ringawt ka rilru ah awm a, ka tan sang viau mah se keimah ah erawh a tla na hle tawh. Amah ngaihtuah tum lo thin mah ila a cham veng veng a theihnghilh a harsa thin. Pro Pastor Lalthazuala hi kei Lalnunfeli nuthlawi hian ka duh tak zet tih ka inhre ta. Phone ah kan inberei telh telh a, ka duhna a zual deuh deuh thung. Zana lo len te hian kan inbe ngai mang lo. Ka nu leh pa te nen an inkawm daih thin a, mahse mut dawnah kan inbe ziah thung. Bawihtei chungchang hlir hi kan sawi tam ber a. Bawihtei pain min tih dan zawng zawng chu ka hrilh ve a, a pawi tih thu bak ka sawi ngai lo. Chawlh nizan, Sangi nen inkhawm tura kan kal lai chuan Nuthlawi ve si, Pro Pastor te beisei ngam ve la, a zak thei lo ka ti tawp. Kan hnung lawka hmeichhe pahnih chuan an ti a, ka inhum ruh vak ringawt. A va zak thei lo tak. Pro Pastor te lo beisei ngam chu nuthlawi te te si. A thiannu hian a rawn ti hlak hlak a, Sangi tawng tum chu ka kutin ka dang vat. Biakin kan thleng a, midang hian min en duh riau hlawm a, an tawng sep sep hlawm tih ka hria. Mahse enga tan mah ka ngai lo thung. An ni vanga inkhawm thulh ka tum lo bur a. Pastor in thu sawi a a sawi tha dap dap hle. Mi kan sawisel hian kan chunga tla ve thei a, Bible ah pawh sawisel suh u, sawisel a inawm loh nan a tih kha. Ka beng a verh zar a, mi kan sawisel hian hlawkna pakhat mah kan nei lo va. Inkhawm ban chuan Pro Pastor-a chu kan lamah lo kal tih ka hmu thei. Mahse Sangi chu kai rawk rawkin ka kalpui nghal dawr dawr a. I va hmanhmawh ve, Sangin a tih chuan ka chhang lem lo. In kan thleng pindanah ka lut tlang nghal a, Bawihtei mu thaw sek sek chu ka en tlawk tlawk. Thlariat a tling leh tep tawh a. Pro Pastor a lo len lai phei chuan tumah lak a duh ngai lo. Pro Pastor a pawm chauh a duh thin a. Bawihtei ka mutpui lai chuan ka nuin, Mambawih, Pro Pastor a lo leng a, thingpui va lum sak lawk teh, a rawn ti a, tha tho lo zetin choka lam chu ka pan. Kan khuaah chuan engtik thleng hi awm dawn a? Ka pa tawng thawm avang chuan ka beng ka tun hra mai. Ka hre lo le, Synod thu chhuah hun hun a ni mai. Pro Pastor-a chuan a ti a, thingpui ka va pek chuan min lo melh reng tih ka hmu. Mahse ka hre lo der hmak thung. Engvang a lo leng ziah nge tih hi khaw pumpuiin an hriat zawk le? Thenawm ten hria pawh ni se pawi ka ti lo. A chhan pawh an tawng thei miau hek lo. A haw pawh chuan room ah ka awm lui tlat a, ka thu hriat zawng zawng khan min ti chau ngawih ngawih. Nuthlawi nih tawh hi chuan zak thei lo kan ni hma hle a. Pro Pastor meuh kan inah te lo leng a, chu pawh beisei angin min chhuah leh a. Ka hring nun hman chhoh hi ka chau hluah hluah. Ni e, Pro Pastor-a ka duhna hi tih reh ngai a ni. Ka tan a sang a, nuthlawi fa nei tawh hi min duh ve chuang lo tih ka hre chiang. Lo duh ve ringawt pawh hi natna a tam mai mai. A message min rawn thawn pawh ka chhang mang tawh lo va, zana lo len pawhin room ah Bawihtei nen kan awm dun daih thin. Message tam tak min rawn thawn a, mahse pakhat mah ka sin ngai lo. Lalsangpuia lah chuan min lo be chhen a, a nupui a then thu te lo sawi a, Ka nei let khawp ang che tih hlir a sawi. Han block ila a naupang chhia bawk si, keima tawkah rilru hah hle mai. Zan khat Pro Pastor a lo leng chu Bawihtei nen sitting room a kan awm lai tak a ni a. Bawihteiin Pro Pastor a hmuh chuan a ban nghal vat. Engvangin nge min peh hel char char a? a rawn ti bung hmuk. Ka peh hel che pawh ka va hre lo ve, ka nui lui sang a, a thaw deuh halh. Ka message engvanga chhang duh lo ngei nih han sawi teh. Thinrim aw lek lek hian a ti a. Mi in min sawi dan kha i hre lo va mi? Lo leng tawh lo la, ka tan leh nangma tan a tha, ka ti a. Mihring ve tho ka nih hi, duhzawng pawh ka nei ve thei. Mi sawi danah innghat suh. Feli, ka hmuh tir atang tawh che khan ka duh tawh che sin. Nuthlawi ni mah la ka duhna che zual sauh thung. Ril zet hian a ti a. Min duh thu a sawi khan min deng tawt a. Ih, min duh a maw? Mak ka ti lutuk. Kei ang te hi engtin nge min duh zawk ni? Duh e, ka hmuh tir atang tawh che khan ka duh nghal che a. Mahse nang chuan engmah i hrethiam ngai lo va, a rawn ti leh a, mak tihna in ka la khat. Mahse nuthlawi ka nih hi fa nei tawh ka ni bawk. Kei aia tha nula hnah khat ngaizawng zawk rawh, ka ti sep a. Nula hnah khat aiin ka duh zawk che. Nuthlawi ni mah la pawi tihna ka nei lo. I fa pawh ka fa ni ve sin. Inlaichinna ah hian thisen inzawm kher a ngai lo asin. Bawihtei ka hmangaih tak zet a, ka fanu ang maiin ka ngai tawh. Min melh reng a, mahse midangin engtin nge min ngaih anga an sawi duh. A hmui chuan ka hmui chu khar chilh hmak a. Lalnunfel, ka hmuh tir atang tawh che khan ka nupui ni turin ka duh che sin. Ka mittui a tling pam a. Engtin nge ka ko ang che? ka tih chuan a nui hawk hawk. U Zual min ti mai rawh tiin a chal leh ka chal chu si thuak a. Min duh ve tih ka hai lo asin. I mitmengah hian ka hmu thiam vek. Ka chal chu fawp vawng vawng. Nang pawh nuthlawi zu nei uai kha aw, ka nui ker ker a. A hipna hi na em alawm, a kiai suk. Min kuah pahin a ti ti ve reng a. Pastor nen kan lo len khan hmeltha ka ti reuh khawp che a, nula emaw ka ti hman che a. Mahse fai lo nei reng tawh tih ka hriat khan mak tihna hian ka khat a, a ti charh charh. Chuan min duh ta em em a, ka lo ti let thung a. I zun hian min phuar bet tawh a tih chuan kan nui dun a. A haw meuh chuan ka khua har nghal. Ka nu ten lo haw chuan dar sawm a ri thuak a. Kan thenawm dam lo an kan a, kei pawh mu turin room ah ka lut nghal. Phone ka en chuan U Zuala'n. Muttui le, tih rawn thawn a, keimah tawkah ka hlim veng veng mai. Ka nu leh pa te hnenah U Zuala nen kan inngaihzawn thu ka hrilh chuan mak an ti dun hle a, mahse ka nu chuan, Mambawih, i fimkhur a ngai ania aw. Pro Pastor nen inngaizawng tih kan khua miten an hriat chuan an sawi duh dawn che nia, a ti a. U Zuala pawh hman chang changin a lo leng thin a, Bawihtei lah chuan a haw tur te hi ngen fo thin. Thla te liam leh meuh chuan Mamtei result a chhuak a, Pathian zarah first division a pass ve hlauh. Ka nu leh pa te phei chun hlim a, Mamtei hi zawng higher lam chu Aizawl ah kal dawn a, hostel ah awm ang. A duhna ber Greenland ah chuan a lut a. U Zuala nen pawh kan la tuang ve zel a, min duatin min ngaihsak thin hle. Bawihtei phei chu kei aina duat zawk mah a, thup sen a ni ta lo. U Zuala nen kan inngaizawng tih chu darh chhuak hneh hle a, min sawisel pawn awm nuk hlawm. Nuthlawi ve si zak thei lo lutuk mai tih ang reng an ni hlawm a, pawnah phei chuan ka chhuak ngam lo. Sangila Aizawlah hnathawkin a awm daih a, phone atangin min rawn thlang tawng thlamuan thin. Pro Pastor te i ngaizawng ngam a, i ngam pa reuh khawp mai. Nuthlawiah chuan i zak thei lo ber. Liansangkimin a tih chuan dawr chhunga mite chuan min en thup. Lalnun fel lo hre ve mai mai la, nuthlawi ve si i zak thei lo tih hria la. Pro Pastor. I tawngkam kha fimkhur rawh. I biak mek kha ka nupui hual a nih kha, U Zualana rawn tih chuan Liangsam Kimi chu ngawi dak a. Ka lang, tiin U Zuala chuan dawr atang chuan min kai chhuak a. U Zual ka lawm lutuk e, ka ti sep. Liansangkimi hian min tawngkhum dan zawng zawng kha na ka ti hle a. Nuthlawi dinhmun a lo hniam zia ka hre chiang leh zual a. Lawm thusawina tur a awm lo, tiin min rawn kuah. Feli, ka hmangaih che tih i hria em? Lu ka bu nghat. Ka hmangaih che. Hemi thumal pathum hian ka nun zawng zawng a thlak danglam kumkhua anga chuan ka tiam a che. Ka nawm dun kumkhua bawk ang, ka hmangaih che. A thusawi zawng zawng chuan min khawih tak zet. Min hmangaih vangin ka lawm e aw. Kei nuthlawi satliah mai mai min hmangaih avangin ka lawm lutuk, kei pawn ka hmangaih che. A hmuiah chuan ka fawp hmasa a. Kei taka sin lawmthu hrilh zawk tur che. Ka hmuiah chuan a rawn fawp let vawng vawng. Ka nu leh pa te pawh keimah vangin an mualpho ve hle a, mahse enga tan man ngai lo thung. Thil ka ngaihtuah reuh reuh a, hmangaihna hi a lo mak hi ka tia. U Zuala nen hian thla tam pawh kan inhre lo, mahse hetiang khawp hian ka hmangaih a. Sangpuia kha ka hmangaih viau emaw ka tia. Mahse ka hmangaih ni lovin ka duh zawk tih ka hre chhuak a. Mahse a pawi ta ber chu nupui pasal nih hma a nupa nun kan lo hmang thawt thawt kha a lo pawi a ni. U Zuala nen kan chanchin pawh an sawi peih vak tawh lo. Tarmit Liani fanu Liansang Kimin mi pa a ngaihzawn thu chu darh leh chuai a. Pi Vuli te chhung chu ka va khawngaih tak. An fapa lah saw hnathawk peih si lo, ruihna tur a duh reng bawk si. An inchhung pawh ruak vek tawh. Ka nu leng lo haw chu a ti nghal bawrh bawrh a. Bawihtei chaw ka pek lai a ni a. Nu, Bawihtei na en char char che hi ang tawh suh. Bawihtei chuan a pi ang chu uluk deuhin a en a. Kum a tling tep tawh a, a fing bawk nen tawng fimkhur a ngai thin khawp mai. Ka lo tawng leh hlawk hlawk thin, ka nu chuan a ti a. E, Mambawih, Sangpuia khan zingah khan min rawn bia a, ka nu bawk chuan a ti leh a. Enge sawi a, ka lo ti vat. Bawihtei hmu duh a, a tih chuan min rawn phone mai tur alawm. Min be lova ka nu a lo bia be daih chu ka lungawi lo lek lek. Mamtei pawh chuan min rawn be leh zeuh thin a, lehkha a zir that thu hlir a sawi. Ka nu ten phone an lei sak ve a, Phone kan lei sak vang che khan i lehkha zir thlah thlam suh ang che, ka pain a ti a. Mamtei chuan ka pa thu chu awih khawp mai. Inrinni zan chuan U Zuala chu a lo leng a, tunlai chuan buai bawk nen a lo leng khat thei khawp mai. Ka nu te chuan an lo be nghal bawrh bawrh. Tunlai chu i buai deuh a ni maw? I lo leng khat thin khawp mai. Ka pa chuan a ti charh charh a. Nia, kohhran thilah kan buai deuh a, dam dap hian U Zuala chuan a lo ti a. Bawihte hi muhil tawh a, U Zuala nen chauh kan awm a. Ka nu te chu damlo kan turin an chhuak daih a. In buai viau thin em? U Zuala ka melh pah reng. Buai em em tawh lo ve, mahse ka ngai thin khawp mai che, a rawn ti a, ka nuih let ver ver. Ka ring lo ve a, ka ti a. Ring tawp rawh, a lo ti hmuk. Pro Pastor an thinrim ngai lo. Ka kuah chuan min rawn kuah let vat a, ka hahdam sawng sawng mai. Innei tawh mai ang, a ti tawlh a. Kan inngaihzawnna la rei loh em hi? I chhungten min pawm duh dawn a mi? Nuthlawi ka ni bawk si. Insitna bawk chuan min tuam leh a. An pawm vek tawh che. Ka nu leh pa te hnenah kan chanchin ka hrilh tawh. Inngaihzawn reina hian inneihna thlen kher lo, a ti deuh tlat a. Tun kum hian zo phawt se kan ngaihtuah tha leh dawn nia, ka ti a. Ka han haw nge, a ti chhuak hluai a. Pawnah kan awm chuan mi kuah leh vang vang a, ka hmuiah chuan a rawn fawp zeuh. June kan chuang kai leh ta der mai. Bawihtei pawh thlasawm a lo ni ve der tawh a, min ti hlimtu van ni chiang tak em? Ka nuin eichawp dawr siam a duh tlat pek a, ka pa lah chuan a tih chi dawn ami eichawp phei chu a hlawk vak bawk si lo a ti thung. Tlem te pawisa kan lak luh te pawh tha lawm. Ka pa chu inngaihtuah nasa mai a, ka nu sawi pawh kha dik ve tho ka ti. U Zuala nen pawh kan la tluang ve zel a, harsatna kan tawk em em tawh lo. Liansangkimi pawh mi pasal nen khan an innei ta ngei ngei a, mahse kan khua an awm lo thung. A nupui a ti khawngaihthlak khawp mai, a fate ngaihtuah lo mi le ka ti. Bawihtei nen ina kan awm lai chuan Sangpuia lo lang hlawlh a, Engei lo tih dawn? ka ti ram hmak. Ka fanu ka lo hmu dawn. Ka nui ro hak a, I fanu ni hleinem, nang chuan i that daih tawh ka lo ti thung. Feli, khawngaih lo let hram rawh. Ka nupui nen pawn kan inthen tawh a, ka kiangah lo let leh hram rawh a ti a. Sangpui ka sawi tawh kha, nang nen chuan kan rem thei tawh lo, hmangaihtu ka nei tawh. A hmel chu rum ul a, Pasal i neih chuan hre rawh. Ka fanu hi passion a neih ai chuan court ah ka kal ang. A hmaiah ka beng thuai a. Vawi engzang nge ka sawi dawn, i fanu a ni lo tih hi. Ti tla tura min tih khan nang chuan i fa i that tawh ka ti tawn tawn a. Ka thinrim lutuk chu ka khur vek a. Chhuak rawh ka ti leh tuar. Lalnunfel hei hi hre rawh, ka nei let leh khawp ang che tiin a chhuak nghal a. Ka thu hnawk a ka tap khur dar dar. Harsatna hi ka tawk bik ziah. Engkim a fel tawh dawn emaw ka tih apiang hian harsatna a lo awm zel a. Ka nun hi ka ning ngawih ngawih tawh. Mambawi i tha em? Ka nu te lo leng haw chuan a rawn ti a. Sangpuia kha ka lo hmu a, a lo kal ami? a rawn tih leh chuan. Nu, engtin nge ka tih ang? Bawihtei min chhuhsak ka tum thu sawi a, ka tih chuan. E, lungngai duh reng reng suh, ka nuin a ti a, mahse ka thla muang chuang lo. Ka pain Bawihtei chu lo pawm chhuak a, mi rawn hmuh chuan min ngen a. Nute ka pek lai chuan, Nau hnute hne lai chu an chhuhsak thei hleinem. Thingpui mi rawn pek pah chuan ka nuin a ti a. Mipa tih takah ka pa chu engmah sawi lo thung. Mahse a hmel atang chuan a lungawi vak lo tih a hriat a. Inrin nizanah U Zuala lo leng chauh a, ka rilru hahna zawng zawng a bo duak. E Zuala chu lo thu ta che. Ka bul lawkah chuan a lo thu thla a, min melh reng tih ka hria. Mahse ka hre lo der hmak thung. Ni e Sangpuia vang khan ka rilru hah hle a, phone ah hial min rawn bia in min rawn vo leh ta nghal a. Zanah ka mu tha lo bawk nen ka taksa in a tuar phah hle thung. Ka nu leh pa te pawh mu turin room lam chun pan a, Bawihtei chu U Zuala'n a pawm a, I tha em? a rawn tih sup chuan, Tha e, ka lo ti let thung. I sawi duh em? ka thaw chhuak hak. Bawihtei pa lo kal a, Bawihtei nen min neih let leh tum thu sawi a, ka duh loh chuan Bawihtei chhuhsakah min va va, a rum ri hak. Kan inneih vat angai nih chu. A rawn ti a. Min hnial lovin ka thusawi uluk deuhin ngaithla rawh. Ka nu leh pa te lakah inthlahrung suh, an pawm vek tawh che. Hring kan channa khawvelah hian nu leh pa te hi an lo pawimawh a. Keipawh ka nu leh pa te thusawi ka hriat reng thin chu. Dawhtheihna chuan i thinlungah tawrhchhelhna tuh zel che sela, i beih ngam chuan kan chang ngam a. Boruak rit kara hlim taka awm turin rinna hmachhuan la, tia an thlazar hnuaia min fuihna kha chak lo chung chung pawn ka zawm ve hram hram a. Tlangselna leh mi nuihzat ruk kara mitmen a nawm loh zia te chu hmangaihna tuipuia inchiah mek te tan chuan kan hrethiam vek ang. Mahse rei lo te khawvela lo len chhunga nunna thuchah min hnutchhiahtu khan inngaihtlawmna leh hmangaihna hmanrua ah a hmang a, chu chu ni kei ngei pawn ka hlawkpui chu. Mahse selna leh hmuhsitna karah erawh hi zawng hlawhtlinna leh hlimna te hi a thleng har bik riau hian a hriat a. Hun hi satel tluka muang niin a hriat. Chhunzawm leh tur.